Tan chu huna marawh chu kan la inghak hrep turah ngai ila kan hman hun te a inang lo a, tunlai kan buai tlang deuh nen chawi hun te pawh lo tlai a hnuah chuan tlemin han inghak deuh ila tan hun awm angah chuanin han tan mai turah ngai ila tha awm e. Sana hian dariat leh minute nga a ni a, zanin kan hun hman tur chu kan tan chho mai turah ngai ila a rawn lut tur te pawh remchan hunah an rawn lut ve zel turah ngai ila a awm e. Pathianin Zarkawt KTP te hun tha min pe leh a, zaninah Pathian bia a hun te kan hmang leh thei hi a lawmawm hleng ka hria a, hmasa in chu chu kan sawi duh a ni. Zaninah hian kan inkhawm kan program kan hman dan tur hi Bible chhiara tawngtaina hun te kan hman zawhah an tantu kan sawm anga an tantu tur hi tlangval RKLA Hruaikima Committee Member Alpha Group a ni a. Tin zaninah hian kumpuan thupui kan zir ho dawn a, kan kumpuan thupui zir ho tur hi inngaihzawn leh kawppui zawn tih a ni a, kan hun hmangtu tur hi Tlangval David Lalchhanhima Branch Committee a ni a, tin tawngtai rualna te kan hmang tel dawn bawk a ni. Chung chuan kan hun hman dan tur a ni. Pathian thu lo ngaithla ang u. Kei kawngkhar chu ka ni. Tu pawh keimah a luh chuan humhimin a awm ang a, a lutin a chhuak ang a, ei tur a hmu bawk ang. Kei kawngkhar chu ka ni. Tu pawh keimah a luh chuan humhimin a awm ang a, a lutin a chhuak ang a, ei tur a hmu bawk ang. Pathian hmaah kunin lo tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian, min hmangaihtu, hmangaihna leh i mi enkawlna te kan dawng a, kan chunga lawmthu kan hrilh a che. Lalpa hun engemaw chen te, nangma biak bukah te, nangma biakna hun te kan hman theih loh avangin tiang chuan tunlai thiamna hmang ten hun kan hmang a, Lalpa zaninah pawh hun tha tak in buatsaih sak a, kan lawm e. Zanin kan hun hman tur te i kutah min kawl sak la, hlawkna kan chhar ngei theihna tur ten kan hun hman tur te nangman mal min sawm sak la, harsatna leh buaina lakah min veng him turin i hnenah kan in inkawl tir e. Chu chu Fapa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Tunah chuan kan tantu kan sawm anga tlangval RK Lalhruaikima Committee Member Alpha Group i lo sawm ang u. Tlangval RK kha awm ang chu maw? Ka tawng ka tawng hre thei. I tawng kan hre thei lo tlat mai a. Aw, in hre thei em? Han ka tawng in hre thei em? Hre thei e, han a ni e. Aw, Pathian lehkhabu Pathian lehkhabu thianghlim chhiarin thu lo ngaithla ang u. Thuhriltu bunga chang chang sawm atanga 12. Tangka sum tangka sum ngainatu chuan tangka sumah duh tawk a hmu lovang a, hausak ngainatu chuan duh tawk a hlep hek lovang. Hei pawh hi engmah lo mai a lo ni. Sum leh pai Sum leh pai lo pawn chuan eitute pawh an pung a, a neitu tan a mita hmuh mai loh chu enge a sawtna thawk rim chu a ei tlem emaw, a ei tam emaw, a mut a tui thin a, mi hausa chuan a thil ngah chu a mu thil loh phah zawk ang. An Bible chang chhiar te Pathianin mal min sawm sak rawh se. Pathian mah kun min lo tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian duh tawk min hmangaih a, min enkawltu. Zaninah KGP Zarkawm Branch Online inkhawm Bukrem tha tak min buatsaih sak leh vangin hnenah lawmthu kan rawn sawi a. Zanina kan Bukrem te Aw Lalpa, nangman min hmanpui la, khawl khawl tha lo thei thil thleng thei zawng zawng lakah Aw Lalpa i venhimna kan rawn dil a, tin zalna hun hmangtu Huavita pawh a inbuatsaihna te malsawm sak la, tha taka a ngaithlatute hnena i thu rawn puan chhuah theihna turin Thlarau Thianghlimin thuam la, chakna tharin thuam ang che, kan hun te nangmah kutah kan kawl tir e, Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Alawm. Aw. Alawm awm e. Kan hun hmangtu kan sawm dawn anga i chum mi hmain i puan tur thenkhat kan puang ang e. Faith Promise kha kan hriat ang khan hun engemaw chen hrileng avangin kan khawng thei tawh lo a, kan la khawm thei tawh lo a. Pathian inrem a tih chuan September thla atang hi chuan Lakkhawm ve tawh ni se tiin Branch Committee chuan a rel a. Hei hi thenkhat tan chuanin a hlawm a, han pek tak tur anga ngaih theih deuh te pawh kha a awmin kan han ring a. Thenkhat chuan kan lo huphurh viau te pawh kan hlau viau a Branch Committee pawhin amaherawh chu tiang kha kan rilru kha lo ti hah lo ta ila, kan neih remchan ang ang kha kan pek mai tur lo pe mai ta ila, khawntute kha a tha anga thla bikim thlap thlapa kan pek theih kher loh pawh khanin kan remchan ang ang kha a pawi lo a ni tih kha hre ila tumah member te kha inthlahrung loin kan remchan ang ang kha a tha a, kan remchan ang ang kha kan lo pe mai dawn nia tih kha kan inah member te kan inhriat tir a ni. Pathian ina rem a tih chuan online program hi September ni 20 thawhtan zan Dariatah hian hman leh tur a ni dawn a. He hunah hian kan inkhawm kan program min hruaitu tur chu nula Vanlalhmangaih kan Finance Secretary a ni anga, intantu-ah hian nula Lalramhlui Committee Member Omega Group a ni dawn a ni. Kan hun hmangtu-ah hian mikhual duhawm tak mai kan nei dawn a, Pu Vanlalfela Chawngthu Assistant Secretary DMTI an tia Delhi lam a ni a, thalai inkhawm hma hruaitu a ni. Kan hria in ka ring a, han sawi zau vak pawh tul lem lo a, amah hi kan hriat thalai te ah phei chuan tunlai ah phei chuan tla na tak a ni a, hetiang mi kan branch ina kan han chang hlauh hi a lawmawm em em a, hun min hman pui theih tur thu pawh ama hnen atang te pawn kan dawng tawh a, amah pawh phur khawp mai a, zawhna leh chhanna te pawh hman tur a ni dawn a, amah pawh zawhna leh chhanna lamah khanin a duhthawh viau a, member te pawh in zawhna kha a tam thei ang ber kan neih kha a duh thusam a ni a, chutiang chuan member te pawh lo inbuatsaih ta ila amah atanga kan hriat theih kan hriat duh awm ang te kan hriat theihna tur ten leh zawh duh kan neih ang te pawh kha a leng vek turah beisei ila, engkhanin zawh duh nei tan te pawh lo inbuatsaih chho tan ta ila a tha awm e. Kan hun hmangtu tur kha kan sawi ang khan Pu Vanlalfela a ni a, kan thupui hi kan thupui hi kan nei dawn a, ringtu nun leh tunlai thiamna tih a ni dawn a ni. Ama thiamna lampang tak a ni leh nghal a, ngaihnawm viau turah te pawh beisei ila, hun hlawk tak kan hman theih ngei na tur te pawn Pathian hnenah te pawh dil ila, chuan chumi kan hman theihna tur te pawn member te pawh han insawm belh sauh sauh ila, mikhual duhawm tak mai kan nei dawn a ni a. Ruang chuan member te pawh a tam thei ang ber kha han insawm khawm tum ila, he hun hi hlawk taka member te mai piah lamah kan chhungte pawh nia kan chhungte bakah kan thiante pawh inhrilh zel pawh pawi lo ang e tiang nga hun tha kan hmang tur hi lawmawm em a, heng khan theihtawpin a chhimtu lam pawh an en zawk kan punkhawm theihna turin chuan mahni hma zawnah kan theihna zawn zawnah lo tang theuh ila a tha awm e tih kha kan chah tel duh a ni. Kan hun hmangtu kan sawm dawn anga hun hmangtu tur hi kan sawi ang khan Tlangval David Lalchhanhima Branch Committee a ni a, kan thupui kan kumpuan thupui an ngaihthlak tur hi inngaihzawn leh kawppui zawn tih a ni dawn a ni. Heng chuan kan hun hmangtu tur hi lo sawm ang u. Christian Thalai Pawl Zarkawt Branch member zawng zawng te leh Zanina he program lo thlirtu zawng zawng te chungah a hmasain kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Zainah hian kan hriat angin. Kumpuan thupui kan zir ho dawn a, a then hnihna a ni a, inngaihzawn leh kawppui zawn tih a ni. Kan thupui ziaktu hian Bible chang chhiar tur pahnih a rawn dah a, chu chu Genesis bung khat chang 26 leh hnih sarih a ni a, Genesis tho bung hnih chang 18 atanga hnih nga ni lo ngaithla ang u. Tin, Pathianin kan anpuiin keimahni ang takin mihring siam ila, anni chu tuifinriata sangha chungah te, rannung leia bawkvaka kal zawng zawng chungah te thu i neitir ang u a ti a. Tichuan, Pathianin ama anpuiin mihring a siam a, Pathian anpui ngeiin a ni a siam ni, mipa ah leh hmeichhia ah a siam ni tih leh Tin, Lalpa Pathian chuan mihring amah chauha awm hi a tha lo ve, amah tanpui tur a kawppui awm mi ka siam teh ang a ti a. Tin, Lalpa Pathian chuan lein ramsa tinreng leh chungleng sava tinreng te chu a siam a, an hmingah enge a vuah dawn tih hriat nan Adama hnenah a hruai hlawm a. Tin, thil nung tingreng te chu Adaman an hming a lo vuah apiang chu an hming a lo ni hlen ta a. Tichuan, Adama chuan ran zawng zawng te, chungleng sava te, ramsa tinreng te chu hming a vuah theuh va. Nimahsela, Adama tan chuan tanpuitu tur a kawppui awm mi a awm lo va. Tichuan, Lalpa Pathian chuan Adama chu tui takin a muthilh tir a, tichuan a muhil ta a. Tin, a nak ruh pakhat a la a, chumi ai chu tisa in a awhpui tir ta a. Tin, Lalpa Pathian chuan Adama laka a lak laka a lak nak ruh chu hmeichhia a siam a, Adama hnenah a hruai ta a. Tin, Adama chuan, Hei zet chu ka ruh ang ruh nei a, ka tisa ang tisa ngei mai chu a ni. Mipa laka lak chhuah a nih avangin hmeichhia tih tur a ni ang, a ti a. Chuvangin mipain a nu leh a pa kalsan anga a nupui a vuan ang. Tichuan tisa pumkhat an lo ni tawh ang. Tin, Adama leh a nupui chu an pahnihin saruakin an awm a, an zak lem lo a. Khami pahnih kha a ni a, zaina kan thupui zir ho tur hi a nei tawh te leh nupui nei tawh te la nei lo te tan pawha pawimawh leh practical tak mai a ni tih a ni anga kan zawm theuh thei tur a ni dawn ni tih kha kan sawi lang hmasa duh a ni. Keini KTP member te hi thalai rual awmkhawm kan ni a, a then chu nupui pasal nei tawh te pawh kan awm mai thei a, a tam zawk erawh chu nupui pasal nei lo kan la ni ang a, ngaihzawng te pawh la nei lo kan awm lo awm lo ve. Inngaihzawnna boruak a hlim awmzia te leh a nawmzia te hre lo leh la tem ching lo kan awm awm lo ve. Kan duh tak te leh kan lo star ruk em em te kan ngaihzawn phei hi chuan a hlim awmin keimahni hi kan hlim ru veng veng thin a nih kha. Chutiang bawk chuan kan star te pawh star te pawh kan nei vek tawh anga chu kan star te chuan min lo melh let emaw min lo nuih seih te pawh a ni thei a. Keimahni ah hian hlimna leh lawmna sawifiah lei thei si lo khan thinlung ah han lawmna kha awm veng veng thin a nih kha. Hei kan hnathawhna ah te emaw kan school kalna ah te, kan college kalna ah te leh KTP a kan inhmanna ah te pawh a ni thei a. Kan star emaw kan bialnu emaw kan bialpa te kan bulah an lo kal emaw in emaw a ni a, min lo thlir te pawh a ni thei a, kan hnathawh lai te kha kan phur sawt a, kan thawk tur tura ha theih hmel te pawh kha kan pu lo thin a nih kha. College lamah te pawh lehkha thiam tak bialpa nei te hi a hlawk thlak a ni tih te kha kan sawi lang tel duh bawk a ni e. Nula leh tlangval Inneih te hi a tam zawk hi Mizoah chuan inngaizawng sa inneih kan ni a. Love marriage kan tih ang chi kha. Hnam thenkhat India ram ah te chuan arranged marriage kan tih ang hi a hluar hle a ni. Kristian chhungkaw dinna kawngah kawppui zawn hi rahbi pawimawh ber a ni. Bible-a mihring siam thu kan hmuh hian mipa leh hmeichhia inneihna hi Pathianin mihringte awm dan tura ruat a ni tih min hriattir a ni. Chinah khan kan chhiar zo chiah a, Genesis bung khat leh bung hnihah khan. Chuvangin kawppui zawn hi Pathian remtih zawng tak a ni. Zanin tangin kan zir kan zawng char char thei hlawm dawn tawh a nih chu. Le, kan Kumpuan thupui bu hian hlawm hrang pathumah a rawn then a, hlawm te chutah i lo ngaithlang u. Keini KTP Kristian Thalai Pawl member te hi thianghlim tak leh entawn tlak takin i inngaizawng ang u tiin ka han tan duh a. Chhan chu KTP te hi midang entawn kan nih avangin midang entawn thei tura kan nuna kan nun te hi hman tur a ni tih kha kan sawi hmasa leh duh a ni. Chutiang bawkin kan kut inhlei lutuk te leh kan hmui inhlei lutuk te hi buaina hmahruai a ni a. Kan ngaihzawng te bula Ngat ngaihzawng te bulah awmdan mawi te leh awmdan chin tawk kan hriat loh avang tein buaina kan tawk fo duh a. Kan ngaihzawng te bula kan awm apianga chance kan zawng reng a nih phei chuan buaina leh kan tum lawk loh thil te pawh buaina tam tak te pawh lo thleng thei a ni. Kan ngaihzawng emaw kan kawppui te chungah rinawmna vawng tlat zelin Kan thatna lai te inhmuh thiam tawn te hi a pawimawh hle a ni. Hei hi inngaihzawnna te leh nupui pasalah chuan an lo chhungkua te pawh kan tih mak maw ni tih hi kan sawi leh duh a ni. Piancham te, Valentine's Day te, Urlawk zan te kan hman dan te hi ringtu nun in nun dana mawiin a mi kan hmang thin le tih te zainah ilo in Lo inngaihtuah ila kan hman dan thinah te, heng hunah te hian biakina tawngtai dun te leh Lalpa tana ni ser nia hman te hi a mawi hle a ni. Nu leh pa rem tih a tih ngeia ngaihzawng thlan hi a him fo a, chu chuan nun a ti zalen a, inpawhna pawh tha tak a siam duh a ni. Heng a chunga hun pawimawh kan sawi takah te hian a thenkhat chu tawngtai dun nan ten kan sawi tak ang khan an hmang thin a, kan zah zum dan te a in ang lova kan ngaihzawng te tawngtai dunpuiah kan sawm ngam lo a nih pawhin kan pindanah thingthiin an tan i tawngtai hrin ang u. Tu pawh hmangaih dawn ila Isua hmangaih hmasak ber tur a ni. Mathaia kung 12 chang 30 ah khan a inziak bawk a ni. Inngaihzawng laia inhau reng te, inringhel tawn reng te leh thik chhu chhe lutuk te hi inngaihzawn inngaihzawnna ah a ti buai duh a, inneih hnuah pawh chuan buaina tam tak a ti chhuak duh a ni. Tunlaiah kan thiamna te sang tawh a, kan ngaihzawng te an online reng lai pawha min biak loh ten kan thinrim thin a, ka message a chhin reng a, min be duh lawm duh lo alawm tih te tam tak tunlai chuan kan awm thin a, hetiang kha buaina tam tak min chawk chhuak chawk chhuak thin tu a ni tih an sawi leng leh duh a ni. Le kan ngaihzawng te kan kawppui tur te hi Pathian hnenah kan dil ngai em zainah hian Ni leh kan lo dil thin nih chuan eng ang mi nge kan dil thin le? Hnathawk sang nei te, chhungkaw hun te, chhungkaw tam tak nei te leh chhung leh chhung leh chhung leh kua te nei tha te mi kan lo zawng thin nge? Pathian ṭih mi te leh thianghlim taka rilru thianghlim tak pu mi te kan lo zawng thin leh chhungkaw dinpui tur te kan kan dil thin tih te zainah lo inngaihtuah leh bawk ila. Tunlaiah nupa inthenna tam tak a awm a, chuta a chhan pui bera an sawi chu ka rin ang a lo ni lo tih hi a tam a tam ber zawk a ni a. Chutah chuan kan in kan inngaihzawng lai ten kan rilru leh kan mizia te hriat thian thei lo a, amaherawh chu kan sawi ang khan kan thatna lai te inhmuh thiam sak ni la, mi famkim kan ni lo a, famkim lo kan famkim loh avang chuan kan thatna lai te kan hun hmuh sak tawn hian thil tam tak buaina hi buaina hi kan pumpelh thei tur pumpelh thei dawn a ni tih kha kan sawi lang leh duh a ni. Kan kawppui tur te chu Pathian hnenah dil a, zawna kik ve tur a ni. Pathian leh Kohhran mi min hna theih tu chu ngaizawng lo ila a him ber a ni. Pathianin Adama kawpui tur awm mi a thlansak a thlansak a, Genesis bung hnih chang chaw pariat ah khan michinah tho khan kan chhiar bawk a, kan kawppui tur turah keini aiin Lalpa kan tana a hre zawk a, chuvangin kan kawppui awm mi Pathian hnenah i dil thin ang u. Rinna thuhmun tui zawng in ang leh zik chhuahna chhungkua te kan thlir thiam a tul fo a ni. Kawppui tha zawn a pawimawh ang chiahin kawppui tha tak nih ni tura inbuatsaih a pawimawh a ni. Mipa chuan mipa ngaihzawng lo tur a ni a, mahni hmeichhiatpui kawp hi sual a ni. A tam tak tan chuan kan thusawi kha a nuihzathlak deuh hlek mai te, amaherawhchu tunlaiah mipa leh mipa inngaizawng te he Zoram ngeiah pawh an lo awm tawh a, hmeichhia leh hmeichhia te inngaizawng te pawh an lo awm tawh a ni. Mahni anpui kawp hi Pathian huat zawng tak a ni a, mahni thisen mawhphurhna a ni. Leviticus bung 18 chang 22 ah leh bung 20 chang 13 ah khan a inziak bawk a. Inngaihzawn leh inneihna hi mipa leh hmeichhia karah an ni tur a ni a. Genesis bung hnih chang 24 te, Matthai bung 19 chang nga te khan a inziak bawk a ni. Ram changkangah phei chuan mipa mipa leh mipa inneih tih te, hmeichhia leh hmeichhia inneih tih te, mipa hmeichhia anga insiam a, hmeichhia mipa anga insiam tih te kan hre nawk tawh a. Hengte hi Bible nena han tehkhin chuan a ramthlak em em mai a ni. Amaherawhchu hengte hi khawvelah an tam em em mai a, Kan mi ngaihsang deuh zawngah te pawh an awm a ni. Heng ho hi community in an ding ve tawh a, chung chu LGBT an tih hi a ni a, lesbian, gay, bisexual leh transgender te an ni. Heng te hi duh tawk lovin LGBTQ community an awm leh zel bawk a. Q tih chu question tihna a ni a, mahni nihna a chiang lo tiin dah ila a dik awm e. Kawngkawppui tur tana kan kan thil pek hlu ber chu kan thianghlimna hi a ni. Hei hi hmeichhia a kawk deuh bikah kan ngai thin a, mahse mipa tan pawh hian a valid hle a ni. Mipa tan pawn kan thianghlimna hi pakhat tan chauh kan hlan tur a ni tih hi kan sawi thar leh duh bawk a ni. Kan hnathawhna te, kan zirlai te leh chhungkaw nung a ti chhe thei a ni lo va, chutiang ti chhe thei tur ngaihzawng kan nei nih chuan ban vat ila a him ber a ni. Inneih hi Pathian remruat leh kawmpui a ni tiin hi tan leh ila, inneih hi kumkhaw thil a ni a, ngaihtuah chiang lo leh fel lo takin kan ti tur a ni lo a ni. Sex ban theihna ang leka kan ngai a nih chuan a hlauhawm hle bawk a, a fel lo thei bawk a ni. Kristian chhungkaw dinna din tura Pathian hma thuthlunna a ni a, Biakin inhawng ngeia inneih hi a hlu bik a, Kohhran pawhin a chawimawi a ni. Mi thenkhatte Biakin hawnga inneih hi hau tak emaw kan ti thin a, amah erawh chu inneih te kan ni mah mai thei. Inneih ropui loh kan hlauh avang te, mi lo kal an tam lo ang tih kan hlauh avang te leh lawmpui lawm ropui loh kan hlauh avang te in se insian teuh a awl thin. Hei avang te leh hei tunlai ah chuan dan pangai ang deuhin kan nei tawh a, awlsam te leh hau tak lo hau tak lutuk loa dan khata inneih theih laiin kan intihhmuh hmuh hlawm ta zawk a nih hi. Kohhran ruahmanna china lungawi theih pawh a tha hle a ni. Inneih ngheh hi lawm ropuiah a innghat lova, a inneihte thinlungah a innghat zawk a ni. Inneituten nupa leh chhungkaw nun kaihruai thei lehkhabu pahnih emaw pathum chhiar hmasa ila, eng ang chhungkua nge din kan tum? Eizawnna leh inrelbawlna dan tur fel taka ngaihtuah lawk theih a tha hle a ni. Pathian chuan nungchang leh thinlung en a phal. Samuel-a thawnkhat bungruk chang sarihah chuan a hmel lam emaw, a san lam emaw en suh la, en suh, Lalpa erawh chuan thinlung lam a en zawk thin tiin a inziak a. Thinlung thatna avanga mi hip thei tur khawpin thinlung dik put tum ila, nihna en lovin kan kawppui tur ta atan chuan Pathian ring mi, thinlung dik pu mi, Pathian lam en thin chauh i zawng ang u. A tawp berna atan Samsona leh Josepha chanchin hi tawi te hi han ta lang ila. Samsona kha kan hria a, ama tana tha tur, tha lo tur leh ama nunna hial pawh lak a nih a nih tak kha i Delali a duh luat lutuk lamah a nu leh pa ten an phal lo chung chung i enge a kawp a, i ama nunna te hi lak hial a ni a, a mitmu te pawh kher chhuah a nih kha. Amaherawhchu Josepha nunah hian en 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 leh ila, Potiphara nupui pindan chhungah tuma hmuh theih lohvah i a hnar a, ama tan a nunna tan pawn enge thil awm a ni ngei ang tih a rinawm a, i amaherawhchu ani chuan hmuh theih loh Pathian a en tlat a, ani chu a kal zel a, mini i Faro hnuai chiah nihna leh nupui tha tak leh fate tam tak a nei ni tih kha kan sawi lang duh a ni. Zanina kan thusawite leh kan kan thusawite kan zavai tan Pathianin malsawm rawh se. Zanin hian kan thupui ziaktu hian sawiho tur pali a rawn dah a, kan in lamah te pawh lo inngaihtuah ila. Pakhatna, Kristian chhungkaw tha din tura inngaihzawnna thianghlim leh kawppui thlan thiam pawimawhna sawi ni se. Mahni anpui kawp hi engtia ngaihtuah tur nge ni ang? Pathumna, Invangin nge nupa kar lova mipat hmeichhiatna hman hi Pathianin rem a tih loh ni ang le? Inneih ai inneihna aia a behbawm buaipui zawk a awm thei em? Kan rilru a duh chiah loh phungthlukna avanga inneih tih hau tak a awm thei angem? Khami pali te kha ni a, tawngtai anga chumi zuah kan chair kutah kan hlan mai dawn nia. Lo tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian nangin Zainah te, he Sri Lanka-ah te, Zarkawt Branch te chu tiang hun pawimawh tak te nei leh tur leh inkhawmna hun tha te Lalpa min pek leh zel avangin lawmthu kan hrilh che a. Lalpa kan thusawi te a kim lo tih kan hria a, amaherawh chu a kimna chu nangmah a awm a. Lalpa kan thusawi te kha member pakhat tal tana Lalpa malsawm tlak a, Lalpa nangin min malsawm tlak a, Lalpa min tihnghehsak turin min awmpui la, rilru a te Lalpa min tihnghehsak zel turin nangin Lalpa min kaihruai ang che. Kan hun hman leh tur zawng zawngah nangmah Lalpa min awmpui turin chu zawng zawng chu i Fapa Isua Kristan kan dil a che. Amen. Kan hun hmangtu a inbuatsaih tha a, a ngaihnawm khawp mai a. Tin, tawk teu teu viau ni hun pawh hmang rei lo a, a ngaihnawm tawk a. Tin, kan zirlai te kha han ngaihtuah chhunzawm ila pawimawh tak tak mai, kan nuna seng luh tur pawimawh tak tak mai te a ni a, a pawimawh khawp mai tih kha ni kan belh ve duh a. Inngaihzawnna leh nupa inkarah pawh pawimawh. bera an sawi thin chu a laiah Isua hi dah ila a engkim hi a dik vek mai an ti a, a ni viauin ka hriat a, inngaihzawng inngaizawng te inkarah pawh a laiah Isua dah tlat ila, tin nupa inkarah pawh a laiah Isua dah tlat ila engkim hi a lo fel mai a ni tih kha hria ila tih a tha awm e. Tawngtai rualna kan lo nei dawn anga kan tawngtai rual lai khan kan mic te kha a thei theih chuanin an off lo ta ila tawngtai te pawh hi heti han tawngtai phawt hi chuanin a reh duk hi chuanin lehlamah chuan a nuam lo lek lek zawk a, kan han bik deuh hianin kan han bik deuh sap sap hianin tih tawngtai te pawh hi a nuam zawk pawn a hriat a, mic kha a on thei thei chuanin kan tawngtai lai kha chuanin on tum ta ila tih a tha awm e. Kan tawngtai rualna thupui tur hi awm nual a. Pathian hnenah lawmthu sawina tur tam tak kan nei a, Pathian hnenah lawmthu kan sawi ang a, tin Pathian awmpuina leh kaihhruaina te pawh kan dil inzawm zel ang a, tin hei kan hma lawkah hian zirtawp leh inrinni ah hian Dopui Pastor Bial inkhawmpui Dawrpui Kohhran biakinah neih tur a ni a, Hrileng karah hun an hmang dawn a, tiang chuan ruahmanna te an kal a ni a, heng hun te hi tluang taka neih a ni a, harsatna leh buaina te an tawh zui lo va, tichuan tluang taka he khawmpui hi bial angah chuan khawmpui pawimawh ber rei a ni a. Vang chuan tluang taka hman a nih theihna tur te pawn Pathian hnenah tih thlen ila tih a tha awm e. Tin, kan veng chhungah Covid 19 nena a tihbuai mek te tam tak an awm a, Hawsi lamah te enkawl mek te an awm a, tin mahni in lama in enkawl te, tin hmun danga in enkawl te pawh an awm a, chuan hmun hran hranah kan awm mek a ni a, kai mek te tan dil ila tin pawimawh em em mai hemi a a enkawltu te ring taka thawktu te tan dil sak ila Pathian awmpuina leh venhimna te pawh an mamawh em em a ni. Pathian awmpuina leh venhimna te a thawktu te tan pawh kan dil sak a pawimawh em em a ni. Chuan kan veng mai piah lamah tunlai ah chuan hri hi a ni tel hian a phung telh telh emaw tih tur a ni a, hri kai hi an tam telh telh a, chuan heng hri kai enkawl mek te hmun Zoram hmun hrang hrang a mite tan te pawh dil ila a tha awm e tin a enkawltu te zawng zawng tan leh hemi kawnga thawktu te zawng zawng tan Pathian awmpuina leh kaihhruaina kan dil dawn nia tin veng chhungah kan veng chhungah damlo te kan nei nual a lam chhuah vek sel a ni chiah lo a lam chhuah hlim loh te pawh a hlauhawm a chutih rual chuan lam chhuah ngei ngei tana tha lam chhuah ngei ngei tul ni a lam chu Reverend Challianmura tih tunah enkawl mek a ni a dinhmun a tha lutuk lo ni te pawn hriat a Pathian awmpuina leh kaihhruaina te kan dil sak anga leh chhungte tan te pawh kan dil sak anga tichuan Pu Renga te pawh Trinity Hospital lamah enkawl mek a ni a, ani pawh a dinhmun a thih viau ni te pawn a hriat a, ani pawh doctor in an enkawlna te Pathian malsawmna te kan dil sak dawn mai a. Pathian awmpuina leh kaihhruaina kan dil sak anga tin midang te pawh an la awm a. Tih te pawh chu kan hriat ang ang te Pathian hnenah kan thlen dawn nia. Tin, hei kan sawi ang khan kan hma lamah program te pawh kan la duang ve zel a. Branch Committee ina ruahmanna a siam ang chuan thlatin tum hnih hi neih tura ruahman a ni a. Chuan tin Logos course te pawh online hmanga neih tum te pawh a la ni a, heng te pawh tluang taka kan neih chhoh zel theihna tur te pawhin Tih Pathian hnenah an dil ang a, tih kan hma lama kan program te tluang taka kan neih chho zel theihna tur leh member te pawn kan hlawkpui deuh deuh theihna tur te pawn Pathian hnenah dil ila tih a tha awm e. Kan thupui kha tam deuh hlek a, kan hre tho tur a ngai ila tih kan hriat dan ang ang khan Pathian hnenah kan thlen ang a, a tawpna chu helam atangin kan siam ta mai ta ila dual zawk theihna turin a tha awm e. Hei te khan kan tawngtai rual anga a thei thei kha chuanin kan mic kha han mute lo ta ila a tha ang e chu chu kan inngen duh a ni. Lo tawngtai rual ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, min hmangaihna lei hmangaihna Christian thalai pawl te online inkhawmna hun tha tak mai te min thei a, avangin in hnenah lawmthu ka han sawi leh e. Heng te hi Lalpa pawl tin te ni a, buai theih theih a ni a, chu lakah chuan nangmah veng a mi kan Program an duan chu kan sawm Mesa in unmute lawk teh. Aw. Aw. Tawngtai dawn khan min lo mute daih ni maw? Ka lo hre lo a. Um. Aw tikhan kan hun hman chu eh kan duh tawk mai anga eh Kan sawi ang khan kan hma lamah program te kan la nei leh zel dawn a, member te thahnem ngai takin ih kan tel zel turah beisei ila tih tin Zoom atang ngei hian ih kan program te ih hman tum ta ila keini a bik takin thalai te hei hi chuanin ih Zoom atang ngei hian kan program te zawm tum ta ila ih a thain hriat a ih KTP ang pawn hei ban chawiin Zoom te kan han lei a ni a, heng te hi hlawk taka kan hman loh te hi hlawm em em mai a, chuvang chuan hlawk taka kan hman theihna tur te pawn member te thahnem ngai takin hemi kan online program hman chungchangah te pawh thahnem ngai leh thar leh zual ila tih kha kan inchah duh a ni. Tikhan tawngtaina hun tawi te tih kan hmang anga chuan kan hun hman chu kan duh tawk mai dawn nia. Lo tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian min hmangaihtu kan inah te i hnenah kan kan thlen angin tuang takin bul min tan sak a, tin Lalpa a tawp te min hruai thleng leh a, lawmthu kan hrilh a che. Kan hun hman zawng zawng te kha Lalpa nangman mal min sawm sak la, kan thu ngaihthlak te khawngaih takin kan rilru leh ngaihtuahna te min duh ngheh sak la, i nangman mal min sawm sak la kan duh a, i hnenah kan rawn kawl tir a ni e. Kan hma lam hun zawng zawng Lalpa nangman min hruai zel a, i duh anga Lalpa nunga nangma tana kan theih ang tawp Ka Lalpa nunga i tana inpe deuh deuh zel thei turin min pui ang che. Min hruaina, min enkawlna zawng zawngah kan lawm e. Chu chu Fapa Isua Krista hming kan dil e. Amen. Zavai mang tha vek u le.